Vawiin hi March ninga kum 2026 ninga ni a ni a, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai ka dan buk vek a che u. Tunah hian CM Bangla Gate bulah kan rawn awm mek a ni. Mizoram Government Adhoc Teacher Association te chu CM Bangla kawtah hian an rawn pungkhawm a ni a. Sorkarin vawiinah school 29 zingah 27 provincialise in a puang dawn a. School 29 ah 27 lek provincialise an tum hi an duh lo va, chumi duh lo pungkhawm chu an ni deuh ber awm e. Sorkarin a provincialise tum zinga tel lo school-a teacher ho an ni a, tuna pungkhawm te hi sorkar intiamna anga provincialise vek phutin an an pungkhawm a ni. Education Minister pawhin invai inlenna tur dan kan siam a tihsak mek laia hetia thlan bik nei, thliar bik neia thil an an kalpui ta mai hi hriatthiam har an ti a. School 29 te a vaia provincialise vek tura ngenna an thil phut lantir nan punkhawm hi an an huaihawt ta a ni. Tunah hian CM hi a lo chhuak bo hman niin an sawi a, chuvangin helaiah hian hun rei lo te an an hmang anga hma lam pan zel turin an inbuatsaih dawn ni awm tak a ni. Awle, a chhung lamah pawhin lo thahnem khawp mai. Kan hmuh leh hriat ang hian thuziak ten an tar chhuak a, thuziak hrang hrang te atang hian an chhiar har mai thei a, amaherawhchu an thil duh te chu kan hriat kha. Chuan Chief Minister hi tunah hian kan hriat a, kan sawi tawh ang khan a lo chhuak bo niin an sawi a, hei pawh ni se helai an hun hman te khan an thlir ho ang a. Awle vawiin an thil tih chhan te anmahni ka atangin tunah hian i lo ngaithla ang u. Kan kalkhawm chhan chu kan hre vek mai a, eh kan sorkarin keini school high school leh middle school leh higher te kan zavaia min provincialise leh kan beisei laiin kan chief minister tawngkam ngeiah pawh khan kan hria a. Eh sorkar hmasa lo tih tawh kha building nei lo tih vel lo chu a zavaiin ah kan upgrade leh vek ang tih khan a sawi kan lawm hman viau mai house ah khan mahse a hnu lawkah khanin kan minister zahawm tak khanin mi tlem te ang khan a rawn sawi leh ta si kha amah kan minister pawh kan zu hmu a. Ah a tam lo a tlem anga a sawi kha chu a lo dik a a chhan chu rules nei kan ni a chumi kan rules ang chuan school tam tak kha kan lo leng lo a enrollment ah khan kan lo tla vek kha lo nia khatiang kha chu ih dan ang chuan kan lo tling thei lo kha a lo ni mai a. Chu chu tunah hian kan punkhawm chhan chu ah kan minister kan hmuh tumin kan minister khan keimah lamah chuan in tlang vek a in thei tawpin hma ka lakpui cheu a tia kan lawm em em a chutih laiin a tih theih bak te kha a lo awm tawh si a chutah chuan kan chief minister te hmu zawk teh u tih khan min lo hrilh a kan chief minister kha. Hmuh kha kan tum a, kan hmuh tum dan pawh hi a khawngaihna kan dil dawn a ni kan tia, a chhan chu thingtlang school te, khawpuiah te pawh school naupang tlem te, khawtlang mamawhna avanga ding lo thei si lo te, engti khawtikah mah provincialise ve thei lo tura awm hi a dik lo kan ti a, chuvang chuan kan Chief Minister ah khawngaihna sang ber nen. Thingtlang school te pawh kan len ve theihna turin ah hma min lak sak turin dil tura pungkhawm kan ni a amaherawh chu tukinah hian thil pawimawh dang vang nge ni kan CM hi a lo chhuak hma hlauh mai a chutih lai chuan kan CM naute ah PA te PSO te leh a PS ngei mai te pawh kan hmu thei a kan lawm khawp mai a. Kan CMPS in bulah lehkha kan theh lut a, chutah chuan kan dinhmun te kan sawi a, vawiinah hian lungawi lohna lantir tur leh khatianga sawrkhar timualpho tur te, han nuar tur te kal kan nih loh zia te kan CM hnenah a khawngaih dil mai tur a, thingtlang school leh school te zawk te, khawtlangin an mamawh ngawih ngawih si te. Provincialize an nih ve leh theihna tura power to relaxation hmanga min khai chhuak ve tura ngenna a khawngaihna sang ber dilin lehkha kan theih lut a. A PS kan CMPS pawhin e ih kan lo bia nge kan CM pawh a ti a kan lawm khawp mai. Chu chu vawiinah hian kan punkhawm chhan a ni a, keini school enrollment a tlem deuh te thingtlang school ten ah kan dam khawchhuah ve theihna tura kan sawrkhar hotute hnena khawngaihna dil bak kha tih theih kan nei lem lo a, khawngaihna sang ber kan dil tak meuh meuh ni tih kha Venah hianin keini pungkhawm hian kan sawi duh a ni. Chuan session an nei mek, an nei tan tep tawh a, aah chulaiah chuanin a chhim pawl te pawh kan awm duang em tih kha ngaihtuahna a awm a. Chu bakah chuan kan kal zel dan tur te pawh hi han sawi ho deuh te pawh kha a ngai ve deuh a. Helai khawlaiah ringawt hi chuanin remchang lo deuhin kan hriat avangin Tunah hian Chanmari Uaime Hall a thlang lawk ke a kal tham lek hi nia. Kan bia a, chutah chuan an uaime hruaitute kan be fel a. Inhmuhkhawm nan eng emaw thil han sawikhawm nan min lo hman tir them kan tih anni chuan rem min tihsak a. Tunah hianin kan chhuk thlang a, kan kal leh dan tur engtinge niang hei thingtlang hla tak tak atanga kal te kan ni sia, a then chu haw leh ngei ngei ngai te kan nia. A thumum deuh hleka thil han tih ve kha ngaih dawn avangin kan chhuk thlak mai kha a ngaih hmel a, kan chhuk thlang a tichuanin ih vawiina sawlai session te pawh zavai a han nghah thup thup kha a rem lo ve thei a, aiawh te pawh kan insiam te pawh a tha mai awm e tikhan ah amaherawhchu mahni awmhmun theuhah Kan Minister zahawm takin kan dinhmun a sawi lai te ngun deuhin kan ngaithlang a, kan pawl hruaituten an lo dawr tawhna kan tana tha ber turin hma a la a, min hahpui em em a, chu chu keini ho hian a tak ngeia a sawi lai te kan va hmuh ve te pawh kha tha lawm le, kan zavai kan theih lo pawn aiawh tal te pawh khan tih kha Kan kalkhawm takah chuan rilru a awm a, amaherawhchu kan sawi ho anga kan kalkhawm phawt anga helai khawlaiah mai lo inchhungah chuti chuan ih kan kal zel dan tur pawh mumal deuh hlekin kan sawi chho thei turah ngai mai la a tha awm e tiraw? Tumah peng lovin chhuk thla nghal vek ang aw. Hello.